Malakia bung khatna, Israel ho hnena Lalpa thu chhuak, Malakia kuta ziak chu. Lalpa chuan, Ka hmangaih che u a ni, a ti a, nangni erawh chuan, Engah khan nge min hmangaih ni? in ti a. Esauva chu Jakoba unaupa a ni lo vem ni? tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Jakoba chu ka hmangaih a, Esauva erawh chu ka hua a. A tlang te chu hmun ṭiauah ka siam a, a rochan chu thlaler sihal te ka pe a. Edom ho chuan, Tihchhiatin kan awmna a, kan lo kir leh ang a, hmun ram te chu kan din leh ang, ti mah sela, sipai hote Lalpa chuan heti hian a ti, An nin an din leh nang a, keiin ka hriat leh ang. Tin, mite chuan anni chu suahsualna ram leh kumkhua a Lalpa thinrim em emna te ho an ti ang. In mit ngeiin in hmu ang a, Israel ramri pelin Lalpa chu chawimawiin awm rawh se, nangmahni ngeiin in la ti ang. Fapa chuan a pa a chawimawi thin a, bawi chuan a pu. Kei hi pa ka nih chuan mi chawimawina chu khawiah nge? Kei hi in pu ka nih chuan mi ṭihna chu khawiah nge? Aw puithiam, ka hming hmusittute u, sipai hote Lalpa chuan a ti che u a ni. Nangni erawh chuan, Engah khan nge i hming kan hmuhsit ni? in ti a. Ka maichâmah chuan chhang bawlhhlawh in hlan alawm. Nangnin, Engah khan nge kan tih bawlhhlawh che? in ti a. Lalpa dawhkan hi hmuhsit awm a ni in tih thinah hian a ni. Inthawi nana mitdel inhlanin sualna a awm lo maw? A ke bai leh a sil awng inhlanin sualna a awm hek lo maw? In ram awptu pawh pe teh u, a lawm dawn cheu em ni? A nih leh, a lo ngaisang ang cheu maw? Sipai hote Lalpa chuan a ti. Tunah hian min khawngaih theih nan Pathian tih lungawina zawng rawh u khai. Hetiang hi in kut kawih ngei a ni si a, a lo ngaisang dawn cheu em ni? Sipai hote Lalpa chuan a ti. Ka maichamah chuan a thlawn mai a, mei in tih alh loh nan in zingah mi kawngkhar khar tur awm teh se la aw, in chungah lawmna reng ka nei lo va, in kut ata thil hlan chu ka pawm hek lo vang. Sipai hote Lalpa chuan a ti. Ni chhuahna atanga a tlakna thleng pawhin Jentail te zingah ka hming chu a ropui si a, hmun tinah ka hming atan rimtui hlan a ni. Thil hlan thianghlim nen Jentail te zingah ka hming a ropui si a, sipai hote Lalpa chuan a ti. Nangni erawh chu Lalpa dawhkan chu a bawlhhlawh a ni, a rah, a chaw ngei chu a hmuhsit awm in tih ah khan a ni, a ti bawrh bangtu in nih hi. Tin, ngai teh u, a va ninawm em, in ti bawk a, in hnar in tum khum a, sipai hote Lalpa chuan a ti, hnehchhuah a in thil lak te, a ke bai te, a sil awng te in rawn la a, Chutiangin thil hlan chu in rawn la a, chung chu in kut ata ka pawm dawn em ni? Lalpa chuan a ti. A ran ruala a pa awm reng a, thu pawh tiam a, Lalpa hnena a hmelhem hlana bumtu chu an chhe dawng a ni. Kei chu Lal ropui tak ka ni si a, ka hming pawh Zentel te zingah a ṭih awm a ni, sipai hote Lalpa chuan a ti. Bung hnihna, Khaile, Puithiamte u, he thupek hi nangmahni tan a ni e. Ka hming ti ropui tura in ngaihthlak lova, thinlunga in vawn loh chuan in chungah an chhia ka rawn thlen tir ang, sipai hote Lalpa chuan a ti. In malsawmna dawnte chu an chhia ka lawh ang. A ni, in zingah thinlunga vawng in awm loh avangin anchhia ka lawh tawh reng a ni. Ngai teh u, nangmahni vangin in chi te chu ka zilh hau a, in hmaiah te chuan ek ka tat pher ang, in kutna ek ngei chu, chu mi nen chuan lak bo in ni ang. Levia hnena ka thuthlung hi a din zel theih nan, he thupek hi in hnenah ka rawn chhuah a ni tih in hria ang. Sipai hote Lalpa chuan a ti, Ka thuthlung chu a hnenah a awm a, nunna leh thlamuanna ka pe a, ṭih pawh mi ṭih a ni. Ka hming chu hlauhna menin a hlau lo va, thutak dan chu a kaah a awm a, thusual a hmuiah a awm lo. Thlamuang tak leh ngil takin ka hmaah a leng thin a, mi tam tak an khawlohna ata a inlam let tir a ni. Puithiam hmuite chuan hriatna a vawng tur a ni si a, a ka atangin dan chu an zawng thin tur a ni. Ani chu sipai hote Lalpa tirhkoh a ni si a, nangni erawh zawng kawng ata chu in lo peng ta a, danah chuan mi tam tak in petek tir a, Levia thuthlung chu in tichhia a ni, sipai hote Lalpa chuan a ti. Chuvangin, kei pawhin ka kawngte zawh tumah in awm lova, Dan thu a mi thlei bik in neih zawk ang zel hian mi zawng zawng hmaah hmuhsit awm leh tlawmin ka siam che u a ni. Kan vaiin pahmun kan ni lovem ni? Pathian pakhat siam pawh kan ni lovem ni? Engati nge kan pa te thuthlung ti bawrh banga unau leh unau kan inbum thin? Juda chuan bum a hmang a, Israel ram leh Jerusalem khuaah thil ten awm tih a ni a, Lalpan a hmangaih thin hmun thianghlim chu Juda chuan a ti bawrh bang ta si a, ram dang Pathian fanu a nei ta a ni. Hetiang ti chu tua pawh Jakoba puan in ata Lalpan a ti fihlim vek ang, sipai hote Lalpa hnena thil hlantu chenin, Tin, hei pawh hi in ti leh pek a, mittui leh ṭahna leh rumna in Lalpa maicham chu in chhilh hneh khawp a, thil hlan a ngaihsak reng reng tawh lo va, in kuta mi chu lawmawmah a ngai hek lo. Nangni chuan, Engvang nge ni le? In la han ti a. Nang leh i nupui tawn tirh inkara thuhretu chu Lalpa a ni a, I kawppui leh i thuthlung nupui a ni na chungin a chungah bumna thil i tih thin vang a ni. Nunna chi neiin pum khatah a siam lovem ni? Engah nge pum khata a siam? Chi thlah, Pathian ngaihsak a zawng a ni. Tichuan, in nunna chu veng tha ula, tuman mahni nupui tawn tirh chu bum suh se. In mark hi ka haw si a. Lalpa, Israel ho Pathian chuan a ti, Mahni silhfen hnehchhiahna a khuhtu nen, sipai hote Lalpa chuan a ti, Tichuan, in nunna chu veng tha ula, in bum suh u. In thute in Lalpa chu in ti hah ta, nangni erawh chuan engah khan nge kan tih hah in ti a? Thil sual titu apiang Lalpa mithmuhah mi tha an ni a, An chungah pawh a ni chu a lawm thin, in tih ah te, rorel felna Pathian chu khawiah nge in tih ah te hian a ni. Bung thumna, Ngai teh u, ka tirhkoh ka rawn tir a, ka hmaah kawng a buatsaih ang. Tin, in zawn Lalpa chu a biakinah a lo kal phut ang. Ngai teh u, Thuthlung tirhkoh inlawm em em chu a lo kal e, sipai hote Lalpa chuan a ti. Amah erawh chu a lo kal ni chu tunge tuar zavang, a lo lan hunah chuan tunge ding thei ang? Ani chu rawhtuina mei ang leh puan sutute sahbawn ang a ni si a. Tangka raw rawhtuitu leh tithianghlimtu angin a thu ang a, Levia fate a tithianghlim ang a, Rangkachak leh tangka rua angin anmahni a ti fai anga, Lalpa tan chuan felna a thil hlantute an ni ang. Chutichuan, hmasang nite leh hmasang kumte angin Judai ram leh Jerusalem thil hlan chu Lalpa tan duhawm tak a ni leh ang. Rorel turin ka rawn hnaih dawn a che u, dawithiam te, uire te, dawta chhe chhamtute chungah leh hmeithai leh fahrah leh inhlawh fahlawh tikhaw lova hnehchhiahtute leh hnam dang lo sat thlatute, mi ṭih lotute chungah chuan thu hretu ṭuan ṭha tak ka ni ang, sipai hote Lalpa chuan a ti. Kei Lalpa hi ka danglam si lo. Chuvangin, nangni, Aw Jakoba fate u, tih boral in ni lo ve. In pute hun ata tawh ka thuruatte in kal pen san a, zawm pawh in zawm ngai lo. Ka hnenah lo kir ula, tichuan, in hnenah ka lo kir ang, sipai hote Lalpa chuan a ti. Nangni erawh chuan, Engah te hian nge kan kir ang? in ti a. Mihringin Pathian ta chu a ruksak tur em ni? Mahse, nangni chuan min ruksak thin. Nangni erawh chuan, Engah te hian nge kan ruksak che? in ti a, sawma pakhat leh thil hlanah te hian anchhia lawh in ni ta. Nangni he hnam pumpui hian kei hi min ruksak si thin a, ka inah ei tur a awm theih nan sawma pakhat zawng zawng chu thawhlawm inah rawn la rawh u. Van tukverh te chu hawn sak cheu in Malsawmna dawn sen loh khawp hial ka vur dawn che u nge dawn lo che u, mi han fiah teh reng u, sipai hote Lalpa chuan a ti. Ei raltu chu ka khap sak ang che u a, tichuan, in lei rah te chu a tih chhiat sak tawh lovang che u a, huana in grep rah chu a hlam tla ral tawh hek lovang, sipai hote Lalpa chuan a ti. Tin, hnam zawng zawngin eng thawl an ti ang che u a, ram duhawm tak in la nih dawn avangin sipai hote Lalpa chuan a ti. Ka chunga in thu te chu a pau khauh hle, Lalpa chuan a ti. Nangni erawh chuan engah khan nge i chungah chutiang thu kan sawi in ti a? Pathian rawngbawl hi a thlawn a ni. A thuchah kan zawm leh sipai hote Lalpa hmaa intulung hnur taka kan leng thin hi sawtna enge awm? Tin, mi chapo te chu an eng a thawl e kan ti a, thil suaksual titu te chu an ding chang bawk a, Pathian an fiah a, chhanhim an ni bawk thin, in ti a ni. Tichuan, Lalpa ṭihtute chu an inbe tlang a, Lalpa chuan a lo ngaithla a, a lo hria a. Lalpa ṭihtute leh a hming ngaihsaktute tan hriat rengna lehkhabu chu a hmaah ziak a ni ta a. Rochuam ka siam ni ah chuan ka ta an ni ang. Sipai hote Lalpa chuan a ti. Tin, miin a fapa, a rawngbâwl saktu chu a zuat angin anni chu ka zuat ang. Tichuan, in in lam let anga mi fel leh mi suaksual, Pathian rawngbawltu leh bawl lotu chu in thliar thei tawh ang. Bunglina, Ngai teh u, ni chu a lo thleng e, rawh tuina mei angin a kang a ni. Mi chapo zawng zawng te leh sual titu zawng zawng te chu buh pawl an ni anga, Chu ni lo thleng chuan anmahni a kang ang. Zung leh zar chetin a zuah lovang, sipai hote Lalpa chuan a ti. Nangni ka hming ṭihtute tan erawh chuan felna ni a thla a tih damna nen a lo chhuak anga, in kal chhuak anga, bawng note hren lai thau khawh angin in tual chai ang. Misuaksualte chu in rap bet anga, ni ka ruatah chuan in ke phah hnuaia mei vap an ni dawn si a. Sipai hote Lalpa chuan a ti, Ka chhiahhlawh Mosia dan, Horeb tlanga a hnena ka thupek, Israel mi zawng zawng tana thuruatte leh rorelna te kha hre reng rawh u. Ngai teh u, Lalpa ni ropui leh rapthlak tak a lo thlen hmain zawlnei Eliza chu in hnenah ka rawn tir ang. Ani chuan pa leh fate inkarah inrem lehna a thlen tir ang. Chuti a nih loh chuan ka lo kal anga, anchhia in lei hi ka nghaisa dah ang e.